Ethan le Samantha te chu kum thum lai anin zui to a an pahnia kho sadon tura thuan tui tlu lai chuan sumlama an har sadon ve hle ma se an din mun a ziom ve le mai be sein an ril ru ero an hnual pha lo. Samantha chu beauty salon pakhata hairdresser na athoka engtika emo chuan ama pol leo lewa dor siam ve nge tum thin hle ma se Ethan anena an sum din mun ngai to chuan athil tum ti hlotling tur chuan hun ero ala du rei deu don chuti chung chuan athil tum chu ban san atum pha ngai lo mi hi moi tak le mel thataka an lan hian Samantha chuan mu nuam ati in a hip thin le a chu chuan ama indu tok na le midang po moi theyang bera han chei chu athil chak em ani Samantha hian unau pali aneya ma se nun zalen jok neya du wangin abial ba nena kho sakdun narem chang a mu ve le chuan a unau te chu apem san ta nge nge Ethan ve tung chu system development lama thiam na sang tak nei niin company pakhat noya athok ve a chuta chuan hlo thatok taka nei ve ani Ethan chu a na in petak ni in FMO system thatak siam chua foreign company ne na shal chua dan tur ngai toin a hun tam taka seng thin a thona company in an ban ma kha chu Ethan hian he athil ti me ka hian suma hai lut nual man Ethan chu athil boi pui mek anti fraud system chuan din munro puizo ka din tir thei be sein a boi pui hle maya company in an ban nu chuan thla engemaw chunga an mamo zual pui phusuk na tur poisa alo khol to sa hisap chung chuan a project boi pui lama chuan chung thachung zong chu insolving ril rukin a bial nu Samanthai hne na chuan an mamo ti tlema rot hiala thariat chungin a system chu pe fela tum thu le nadang po azon ri lo tur thu le an sum po ren taka manangai tu an soya Samanthai po chuan a lo she thiam ve mai ni in alang Ethan chuan party le hlimhlop bol na lam reng reng ban sanin a project chu a boi pui tangar ngara atumanga an hlotling ani vei chuan an hmalam huna an nom na tur ani don ba ka a kop pui Samanthai po hlim le nuam sataka a siam theina tur ani ti a shekar mai ti chuan rim takin athil boi pui lama chuan a insorbing tawangwang maya Samanthai chuan abial pa thil tum chu atira chuan she thiam hle ma se thathum nuwa chuan thil a lo dang lam chho tran ta hle Samanthai chuan a pasal chu soisel chho tranin nadang zonga athil ti lai chu ban san to mai jok turin ati tafawa Ethan a ero chu abial nui na thil tum te chu aman thiam tak tak lawa ngain abial nu thil pu chu hnolin han soidun po chu pumpel shama du thung chu thil awang chuan Samanthai chuan lungoi lo deuh hian a an khum tafawa Ethan chu athil tia a chian ema wangin ngoi a chu le mai thin amai ro chu Ethan hian annu pakar boruak ngai tua chuan azam ve reng mai ma se athil tum chu hlotlin theina chan sa nei tia ring tlata chumi tur chuan theina sang tak anei ani tia pom tlat chu mai ba ga chuan Samanthai bula alo soilok to angin thariat chunga ama chopa boi pui lai hian in chung kur mamo vel po an tlak cham lo na tura ruam man na asiam to awang chuan engemaw chena ngai thatna nei bok Ethan chuan a project chu zinga tanga zan thlengin a beingor sau sawa a project chu asiam hlotlin chuan company house tak tak ten man to tak takin an lei sak don ani ti sherengin Samanthai nena an malam hun na tan ngor takin a bei fan ani tharuk nuwa po chuan Ethan a ruam man na ang chuan in chung khur lama tlak chaman la nei ri lo amai ro chu Samanthai chuan a pasal thu a ron anga nadang ala zong lo cheu chu alung oi lo ta hle an sum khol sa ren taka manangai awang chuan adu le mamo te po nei theilowa om chu sheomati in atira Ethan a ruam man na alo pompui chu a in sir ta hle mai thariat chung a bial pa in hun na in tiam chu a ngak chuak pe ta meu lo rum khat Ethan chu medical lam thila wanga a chuak a hole chu Samanthai in abung ruwa vel suitcase a alo no lut rui chu a han mu a Ethan chuan Samanthai omdan chu magati in a she thiam lo hle maya engthil nge ni ta enga tinge i bung ruwa i phone khom tak mai tia han zo chuan Samanthai chuan Ethan atok to e hetianga omreng hi ka du to lo kei chu ka chuak mai ange a han ti chuan Ethan chu a thong hle mai enga timo thil sual ti ka neim ni tia han zo chuan thili ti sual lovem ni na i thuk du tak tak lova apps le system ti vel mai ngai tua chungin ho sakitum ve ringota
engtin nge he tiang chuan kan omang ka thian te chuan thom hna tha te an lei theia restaurant ate an chol thei bi ka kar to pani se hoi khothong turin an chuak dial bi ka chuti lai chuan ke ve ero chu thale mai kan electric eng te himin ti top sak mai ngem ti lau reng in ka om thung ka thian te pasal te chuan nan thok suaw suawa ke ve thung chu mi chaw rau top khok kianga ka om ve mek chu ni hi min she thiam la ka do thei to ngang lo che ani ti in Samantha chuan thin rim takin a pasal chu a an khum vak maya I thana chuan changin du tok te Samantha atira po hun engemaw chung min ngai na thiam irem ti vek kha ani sia iwa fer ta lo ve tuna hian alawa kan om theilo na thil engma kan la tlak cham chuan lo hi hun tlem te chau kan nei to a thale a khian ka project hi a hlotlin lo chuan nadang chu ka zong ve to mai don alom hi ke ma tan chau ani lo nang ma tan po ani asin restaurant nuam taka ni tina hruai che ka duwa kumtin mun nuam taka jin kol pui che po ka duwa sin ma se chu tiang tur chuan tuna hian kanin shek ma saka tul sialom ti ina han soi ve thunga Samantha I ve thung chuan Ethan tuna ka du ber chumo mi padik tak nang manga in chunga om mai ni lo hi ani he tiang mai hi chon me che tra tak I nei thei lawang isuang tuana mai a min chen pui reng hi ka du to lo lung in atang ang mai ka nia sin tuna chon mi re thei tak thil tak du lo mi lem mai na tho pe lo wanga chuan lam siam kol mai ni ti na han tile che ka Ethan chuan Samantha enga tingi he tianga inun ron tak viau le kan pani hian kanin mangai thin viau kha ani sia ti in amit tuia ron nam chuak hiala Samantha I ve thung chuan mangai na ni lo ti vel mai te kanun rong ani lawa thil tak le thudik ka do mai zo kani ka du che lom ma se he tiang hi chuan in du ton thei reng po kan ni lo mang tha le ethan min ron biak po tum lo bok la isuang to na rama cheng chun zom la ke po alem dilovin atakrama kalo cheng thungange ti ina kalsanta ani Ethan chu aril ruana hle mai a mei che mangai ne na tanga khatiang thu a heta mai kha oi harati hle maya athin lung chu chunang le te phung po a te zo lo khophia lana ni na in sia Ethan hian Samantha chulal nu ang me chei bol atum thina chumia wang chuan na po zong lovin adin chuan tur project a boi pui ngar kha ani sia ma se Samantha chuan pompui lovina kalsan ta boxi voi tam Samantha chu ko le message mangin biak tlanga tum thina ma se chanin om ngai lo Ethan chuan a thil boi pui chu ban sana na zon mei chu a thazo ka ngem ti te aril ru a in zo tlut thin thani alo ral le chuan Samantha chu a thona mun atanga hlawak lawa apartment lian vak lo hi lua ve a tlai khat a na thona beauty salon atang chuan hokong lampanin akal mek lai hian mi tu emo hian a mingin an ron kowa a thian nu hun engemaw chena mu to lo Daisy hi lo ni a Daisy le Samantha hi no pante ta tanga in common ni a Daisy hi lawyer ani nge hun engemaw chena tangin zirna le eizon na awangin anin mu to lova ma se Daisy chuan a thian nu Samantha chu a ngai ven ve reng thin amai ro chu Daisy chuan Samantha chu a bialpa Ethan chu sanin a om sang to tia lo shelo chutia ananin mu le ta ka chuan Daisy chuan Samantha chu cafe dor pakata lupuin a thian nu Samantha chu mi ho satak alo ni da chu hriat chena chak thu a han soi chuan Samantha chuan Daisy thil soi chu aman thiam lo le maya Daisy chuan a thian nu chu mi ho sa lo ni tak nuwa mi ho sa life chu engang chi ange ani ti a han zot vela Samantha chuan Daisy na ma atanga zo na chu aman thiam lo thu le mi ho sa tia han ko mai chu a hre thiam lo hle maya salona thoka na la tho ngar thu le ama Samantha thoka la ni reng thu a han soi chuan Daisy chun Samantha chu thil zep ne ya angai thung engma zep du su TV lama Ethan an kom na po kalo mu ve reng ania tuna chon million erin ni to a ma se salon ai la thok cheumo a han tia Samantha chu a mai le mai a thian nu chu changin Ethan a chung chang interview I soi hi engma ka shevelo ani nen chuan kan om dun lo na po thani lai ani to a chanchin ka ngai ven lova ka hrengai to lo hrim a han ti chuan Daisy chuan Ethan a interview na video clip chu a han entira Samantha in video a han mu chuan
technology market lama thil thleng thar a awm thu le foreign investor ten million som nga laia I thana thil siam chua chu an lei thu tarlan alo ni a I thana chuan chung sum dawna atang te chuan share tam tak a nei tur thu te tarlan ani I thana chu a thil lo buai pui ngor thin kha millionaire ani pui ta der ani chu chuta Samantha in abial pahlui chuan sum tam tham tak a hui le tamai chu makati hle maya aswang to na a thlak ati sak em thin kha atagra malo chang ta si Samantha chuan I thana chu zon chu aril ruk le ta ani hunrem chang ma sabera I thana in chu azong ta a amuna wa thlen chuan I than chuan security te lo nei thlap to mai security chuan a boss I thana hne na chuan meche pakhatin mu adu thu a han shrila I thana chuan ron lu tir tura shelin Samantha I avalut ta chu I thana chuan makati hle mai enge hetai ron ti don tia a han zo chuan Samantha chuan thil soipui adu thu shelin an hun masalama te khan a at ema wangin thil soi lo tur alo soi chuaka alaka apui tlin tok lo na awang khan ngai dam dila du thu asoya I thana chuan Samantha mita tak chuan han ena ti chuan angai dam thu a silveta ani chuta Samantha chuan lom zetin kavan lom em tuna chung kan lim dun le thei to anga keipo itan karin om reng to ang ti pa chuan ko a han tum chu hi thana chu alo in veng hlau mai Samantha ne na chuan Samantha kare thei laia kabula I thil soite khan na takin min hliam asin ka ngai dam wang che khan kan cheng dun le don ti na ni leinem hun har sa ka ton line min kalsani thlanga chu wang chuan min hre thiam la ka hausak nu po hian kata ini rem to lowasin kati pallutuk kare thei lai zonga min hnol chuan ka hausak nu po hian min hnol lo mai ro ti na lo chang dai thung Samantha chuan amangai thu le chans dang in siam thatna hun pele sham turin I thana chu angen ngoi mai I thana chuan anin khar thu chu a top khar nan har san nain min tlak buak lo lai chuan pa ngai taka om chu thil har sa ani leinem ma se re theina in min tlak buak laia kata na irin om thei si lo chuan nang nen kan cheng dun thei lo ani tia a han soita ka chuan Samantha chuan mangtha tia ethana a thla lai khan chuan lam thatak a nei lo zia a hre thar rum mai ti chuan mit tuin nen be dong taka kir le mai atum lai chuan I thana chuan lain na thin lung alo pureng thung an chen dun laia a thil tum kha la sherengin a han ko le a Samantha in beauty salon siama tum thin chu a sen so ngai za ta han zo ta Samantha chuan dollar sing riat vel ani arin thu a han soi chuan I thana chuan sum le pai ka lo tum sakang che ti chuan I suang to na a I lo chak thin em chu I ti lo tling ve don nia mana khan ilaka ka lo in tiam to a keipo in chu ka ti lo tling ve don ani ti na han shrila Samantha chu loma wangin a mit tu e far ma se ama mangai em tu akal san ero a in thiam theilo lung che takin anin tha then ta ani Samantha I akal nu chuan I thana po chu in sum zo lovina trapa akianga personal security ne na chuan a in puan pha ta veka Samantha chu alamangai reng thu le ma se hun har sa apal tlang laia a phat sana wang le a hausak nuwa ron be sei le si awang chuan a mangai tak lawani ti in bultan that le arem to lo thu a han soya I thana ero chuan apom thei to lo na chungin Samantha thil du te ero ti puitlin sak turin athutiama alading het fo mai I thana din munanga hian ding ve ta ila engtin nge kan ti ve ang le